Kabula lo mu thin hi chen chil tu nei ani ziak tu LD mar tun rum chu karil ruwa he thil hian alu ngut maya makati ema wangin karon ser ve don chawani thla chol hadam theilo le ram huai hi chu anom ti ka chian em wangani mi soi tam tak hi ka oilo thina an phua chomvel mai maya ka ngai thina ton riat laman soi chang po hian a oilo ber ka ni thin amai ro chu mani ngeina ataka hanton ve ta ka chuan rinain amide le angong anadai nia soimai aina rap thlakin a hla om dan chu adang zar main ka hria atong tu hi ka thian pa te hania an mani atong tu te tong kangin karon soi le mai don ani min shilang ang hian kan soi mai ange zirna wangin silong lama kanuna win in kan lu avea college kal ve ve tur kan ni unaw kan ti takna in ka zen kan ni zoka kau missionary chumi na in lu tur min zon pui chu nia in lu tur kan mu nuin aom na lam asama akal le tangal mai ani kanin lu tur hi chong ni nin a hnoi zoka kan oma achung zok hi khasinu painan lu thunga ain hun ma hi anuam phian maya kotzol po anei zau hlea tlemina fal dewa falu tukero ani dawa ke hi fela kania kauna pa hi jona ani rinai takin lu mana tam lova om thei takkan ni lem no wangin pathian ruata te hial kan ngaya thadon chu kan lu ve tareng mai thingtlang lama thloma vela riangot ai chuan nuam zoka doi taktia soi tur kan ni lem lova laulu tuk tur hi kalatong lo shim ani chu wang chunge ni lawem em tur hi ka hrelem lova thakhat kan luan nuwa chuan in chung te hian inom na chu a hreum lo mo min ti chen maya hreum lo ve anuam lu tuk kan lo ti mai zelani minen du thin hle maya an ni ro chu an hmela chuan lo ruk na an nei ti alanga an tri hrai na hriat thei an ni hi kan lu ma kar chia an lu thunga zan khat chu current om lo wangin kan mu ma hlea phone khoin kan mu zal mai ni khum khata po mu lovin in hlat lo te in pakhata ve a kan muwa kan mu thilai tak hi dar som pakhat bor velani karing chutia kan mu hil ta chu kan mu hil ngetlu tuk lo nge ni kamu mang ni si lo atak ni che si lawang deuh hian ka hre rei ruaya chiang lo deuh ni ti mai te ang ka hmai vel hi dim te hian ron chem tho hiau maya kabula hian ding anom tlatin ka hria ni kameng mai lova muthil le mai katum le zo kani mase ka hmai chu chem tho heu tu chu anom chiang ani chuta uiba uri tuari ka hria ka har zok maya kan meng diara ka khumbul loka chuan mihring hlim thla ka hmutatlat mai le mei chia ang hle maya ka phuzuk mai ka mul the chu ading ngal ur theiani ngam lovin kan en le de ka moi ro chu ka nei tami alo mai ka mu sual mai maya ngain ka mu hil le maya a mai ro chu mu sual mai ni lo nge ni jona chu aron tre thot mai ka har chiang ngei maya enge ni iwa trering ve kalau ti thuaya a engman ni love kari zai sin lai hi tunge ni na tak men ron potlim chuai maya ka har zok nge ka har chia chu pindan kong khara khan chokal makal phei zoi mai ka hmuwa adum bek le ngal aron ti tamai ni chu i hmu sual mai ni don chu tin mule tur chon ka ti maya engemo ngai tu neu chung chuan kan mule maya jona thil mu le ka thil mu chu ai nang chi amaya engemo hi chu awmani ti ka hreta he kan thil to na tang hian a huang tau sot hle maya akha tok hian min ti buai tareng mai ni zan khat chu dar kwa vel chau alani ome in chung pa babu kan ti mai thina chu mi chu man moem hin ron lu ta lekha kan lo zir mek la ya ni kan lo en ho maya ani chuan english chuan local omem kong khar kha voi ruk lo kik to kawa ina piang in tu manom silo stepa hian kalte anomem arontia
ke chuan chu tiang ma po kan lo hre hlei nem awamak ve kan lo thli thlai ange tin ani chu ngai tha zan lo chuan a chho ve le tamai ani eng em tok to lem lo chuan pa ngai tak chuan kan khosa ve no noa ni khat kan college bang chu thian teina kan kal ko ya kan thim thak nge ni dar sari vela chuan in kot chu kan thlenga kanin chung te chu a thim vek maya an ni po chu an chhuak ani ka ring kanin luan lai chu current in on ti hriat takin a enga current chu kan chhuah dawn khan kan off vek box sia kan unau chuan I off lo mi kanin ti ve ve a mak chu kan ti ve ngei mai chuta parda inzar chung lama chuan mihring kan ti dawn nge thla kan ti dawn a vei chen hi current eng chhana chuan kan hmuta ni chu kan en ti a hria nge a ding chat maya parda sir chu lo kevin pon lam chu aron bi ni chu kan ding chat maya misulami niang tin kan tlan ngala kongkhar chu kan hong ngala heta hian ani angai na reng lova kan din reng ni current chu ain on lova alo thim thuap mai ni chu current te chu kanon ngal thuaya engma thil danglam reng kan hmulova amai ro chu min uap tlat tu chu aum chiang ani jona hne na chuan tikhan lo am te tin pona chun ka chuak le thuaya current chu a eng wa mai jona po parda chhana chun ka hmu theya heta kan parda jar hi pante ni ti kan soilang le hra mange jona hnunga chuan hlim thla bok mihring ang tiat a thla chuan meichhia ni ti a hriat thei chu nu chu ading run maya rang takin katlan luta ma se jona chu ama chau chun lo om si kapa chuak non le ngata ka in le ngata ni engma chu ka hmu to lem hlei lova e rong kan bol lai chuan in chung te po anu pa chuan an ron in zui hong ve a lo lut ko in meron be ve luama ni dang po in bengai mang lo chu mak kan lo te hle mai hemi zan hian lekha kan zel ngor ang reng hle maya exam hnai to wangani dar som pakhat vela po kan la bi mal maya ke in khuma ka zira jona chuan chauka zir thung kan mu fel orang tia chuan chauka lama chuan thom kan hria kan lamu hi lo ve bo bel bom chu arile rak thina phone light engin kan veina engma hmu tur chu om le chuang hlei lova kan mu le maya anu dewa chuan kan lo ching siar man bungbel in pai ri thuai thom kan hrelia jona po a tre thak nge ni tunge ni tin light on katuma current la chu ala om lo zui phone light chu ti engin kan va in zui phei lea engkim chu angai vekin alo om diam mai in chungte niang tin kan mu le maya engma tok to lo chuan kan mu hil le tamai ani zing lamani to me khuwa po awan hnai to ang tia chuan jona chu aron tre thot maya thantla phang mai hen alo thua a en ngai chu alo en renga enge ni tin ka zot thuaya atong mai lo chauka lai te ka on nuwa chuan te hian a soita ni kalo mu hil tui man viawani ang enge moni hian ka maya chuan aron chem hiao maya avot ka ti chuan in khu katuma kain khu fel chawang tia chuan kat puan sin chu ain the hlim le thina kamuta chue mawang chuan kalo ching le nge ni angayang bok chuan ka mai chu aron chem le heu to mai vot ka ti chuan kanin khu le maya ma se aron pot thale ngal ani chu ka ngai thazan lo chuan ka o kan thiana kamu le maya kalamu hil chi alo enge moni hian min zialin ka hria mengreng chuan ka in hria ma se ka che thei ta reng lo ka mengreng chuan ka in hrenge ani kamut zal reng lai chuan ka maya chuan aron chem le ta hiao mai le ama po ka muta mei chia nge ani ma se a mai kha chiang tak chuan ka mu thei lo hrim atak sa kha chu thuam hno po a ve thawa ma se adum vekin ka hria kabula chuan dingin min en renga ke po chuan ka en renga ka unau pa pela po ka va moring ani amu hil tui khop maya ka au chuak thei lova kabul hnaya chuan lo kalin ka chunga chuan a thuta ni chu ka hlaulu tuk chu ka trimoi theya
ka chunga thu chung chuan ka hmaya chuan a chem ta heu mai ka hmaya chem tu nge kha lo ni chet ka tuma ka thei mai lova ka ke mor chet kan tum lea zoite te in ka chet det thei ta chu vele a mel chu lungai nei na khat nga la a mel kha chiang dewin kanena a ser nuwa win ka hria ka room ta tria maya a thau ngal wata chokalama chuna phei ngal ani ka room ko ka thu chuak hlol tamaya thlan tui hian milo bo hu zui to mai adang chu i mu ang zong kha ni mai tina khur le dar mai ka khongai ro hle maya ka khuma chuan mu ve mai turin ka tia alo mu ve mai boka thopo hemijing hian kan hai chiang hle ani kan tho hi chuan ni hi a eng ut to a e rong te bol wat vatin tu thuan chu kan tling tla ve thei rama jona chu akul rui maya a tong tlem hle bok hemizan thlaina min ti buai zan hian in chung te po anlo buai hle ni ome atu zana chuan anu painan ron lenga ti hian an pa chuan a soi zan kan mu chu tunge ni mu thei si lo hi alo oma chuata ave ya achang le bedroom a in buala kan hla box sia kan nu la achengam der si lo kong khar te a podri thuaya mut po kan mu hil thei lo ka ren ta vain kan on veka kan mu hi lo reng ron ti ta in sheve lo mi ati chuan sheve kan lo ti maya atuk le a chuan an chuak ta dai ani ma se sipai pakhat hi arang vom lut ve le ngala ina tlem hle thunga lekha chu kan zir ngor to hle mai neu soi tur chu atama amai ro chu keini unau hi kan lu lulin lo em ni ngai lo ta chu kan paljam ta zelani midang chuan lu ase an chua san wang toin karing alu amana tlom sia keini nuam sabik lo chuan kan tuar sham ani ber mai zan khat kan mu chu jona chu amu hil toin ka hria darzat kain khan jinglam dar khata pel hret to ome zun chuak chuan min ti hara pelo zet chuan ka wazunga kamule mai chu kamu hilani maya ka zang thala ma se ka sira chuan ron mu ve anum ta tlat mai le kamit sir chuan kamila ka chingam to bik lawani ka thawa min manin ka bing mup maya jona hi alo in sona mani o ka ti zoka ma se kamut pui chu mi pa ni lo tlat mai ka pumbora chuan ake chuan miron khana ni chu ka rei ka trim ur thei ngatinge anhu ka ngai tu le khan ka au chuwa wak mai lo ni miron khan na chu a hit vung maya tunge niango a khua sikani hi ka ti ve maya ake chu ka nam thlawata jona chu ka ko ngala ka ko lai po chuan la mu renga jona chu aron room deta enge ni aron ti ban chul mai current on watte kan tia current chu on ngala a en rual chuan tu ver chu hon pop ang mai hinari thuai maya kabula mu po chu about ta dai mai ni jona chu kabula lo mu ve ngut chu om dan vel chu ka hrila makatina hlau hle te hriat thei amut na hnu chu kan han tapa alo vot thlur thei nia hemizan hian kan mu dun le tange ngeya kan mut hnu dewa hian trapri keu ri kan hria kan kong kalama ni kan vain ngam chi to lova khowa don thleng chuna trapani kan mu hil to lo shima atu ka chuan rongbol tu pakhat kan kowa in chu then thiang hlimna le hlan na neya wa nei thak takin kan lua chung hi chuan alo in lan ngai talovani abul hnaya mi te kan zo chuan in lua rei ngam zok kan lo ti sin kha in kha alua tu te pakhat kha an pain annu kha a hmaya acidin atikanga annu mai kang hriam tilutuk kha ain ok luma chumi thla chuan a chen chil tlata alua hmasatu te chuan ka hni vel bak an luangam hlei ne man ti ta mak kan ti hle mai ma se kan lua chung kha chuan a re ta maka kan lua hnu kan chua to hnu a hian enge thleng zele ro kan hre to lovani asen reng chu hlau tura ti ve moni ziak tu mali zonu Thailand kho pakhata thingtlang khuwa chuan patling hrisel thatak tak som chuang lai mai hi natna soitur nei mi alovin an thiringot maya a khomi puite hanral khelin an thabar hle ani
he thingtlang khua tha suanga hian pui thuna an langai sangim ema tharau lam be mi te ruain chung mi te chuan heng patling natna omlawa thiringut te hi an khua mei thai thita tharau tha ni tin an soya he nu pi mai tharau thi sena tui hal tian hriat lar hi he khua cheng thin kum tam takal ta thi to ni he tharau hian in pakhata mipa pakhat chau omna chu azuam bikin an hria he thlasang hlau om tak laka himna man ruwa an ngai chu anin pona korsen khaya ni he nu tharau hian korsen khaina in chu ati boi ngai lo nin an soya anom na huam chunga cheng he thuring lo te chu na sataka ati boi thu an soya mi pathen khat thi ta te hi dam lo nai mo khosike mo an nei lo reng renga an har thain thalai hrisel tak ve kan nia he tiang thil ka mu nuwa hi chuan karin na pui thuna dik zia ka hria mi ten an himna na an kota korsen an tar te hi kanui san ngai lowa a chan chu an tar chan hi ka hre chianga kanin pona ngei po ka tar ve ni tin he khuwa cheng ve kumsomni pani mi chuan Bangkok po sa hrilani he thil thleng le Thailand politics in mundan hian ingkung kaina nei mi ti te angai tua thei rum ome United Front for Democracy Against Dictatorship Paul pakhat sangni paruka Thailand Royal Army ta din kha Thailand mi pui za zela somriat pali lai nan thlopani kha hei hi an boina chu ani mai longmo a chan chu UDD thlop tu te chin chiana hi korsen ani miawa korsen khai hi an mani op tu sarkar ding lai an thlop lo na lan tir na hani rualin helam zonga soilawa pui thuna lama han kai lu po anta na him zo kani mana hriat nun bera chuan henu tharau hian Thailand district ni chu a huam towa chumi om zia chu korsen khaina atam tial ti na ni chu kanu thil ton makle hlau om chu midang soi hi ka soyangin kan ti chhong mayange he thil hi ka phua chopani lowa kanu chunga thil thleng tak tak min hril chhona ni engma phua bel ka nei lowa ka thiamang tokin min hril dan hi kan soi chhong mai zo ka nge kala pian ma thil thleng ania heti lai hian kau mei chia kanu pa bel dot tu pian lai ania khochak lampanga in an lu a thina kapa hi khodanga na thokania wangin ina om ngai me ulowa chuti lai chuan telephone le mobile devel hi ala om ve lowa akha to ka lekha thon le puarak te hna tanga tongka in thon kha in biak po danom chhun ani deuh maya heti hun laya anum na mun po chu kapa na wang thawania ma se kanu chu raya wangin aum na thara chuan akal ve thei talowa contract lampang thok ania wangin thlahni thlathum te in mulo chang te an neya achang chuan kumchan ve don te an mulo thina ni ome kanuina thilla ton zan hi kawa hrin zan ania damdoin kan hlata thingtlang ani boka damdoin pakhat ba ka omlo hrim hrimani chuwang chuan nau chhar thiamin ina an chhar mai thina kau po chu nau chhar thiamin an chhara ina apiangani kanu chuan jinglama nawa hringa chumini chuan nau chhar tu chuan thil tul dang te ti in ni lengin kanu chu aum puya tlai e rong te po a bol sak vekani nau chhar tu chu thimdona a ho chawa a ho don hian ruwa hi asur tran towa zana lo thlenga kanu chu amu hil trep tia chuan a chan le wang po omlem novina har thut maya chuta chu nau te ne na an mutna khum sir lam alai tak zon vela chuan hladeu hleka hmeichhe pakhat lo ding run hi a mutamaya chu hmeichhia chu adar chen vela samsei ania korwar veka habok zanthimania room po chu athim veka chunu korwar chu alangsar hle maya a melero asam chuan a hlia vek thungani chu tianga hmeichhia ding tareng chu kanu chuan nau chhar tu kha ni ringin a mingina han awa ma se engtin ma lo chang lo ti chuan chu hmeichhia chu room kong kalam pan chuna kal ta nuk mai ni kanu chuan voi ni vela han aw nun leya ma se chunu chuan hrelawang maina chhang mi alowa
nau chhar tu kha a haw dawnin ruah sura a haw thei telawanga ina chuan atom khawtlai ani a ring ta ringot maya thlasang emaw thil dang eng emaw ani theiang tih a ngai tu hauh lovani kawngka lampana kal hnungah chuan a ke pen thawm chu a ri chhut maya a re ta hmak mai le chuti rual chuan kawngka pui ni awm tak in khari rawk a hreta kanu chuan ngai that lo na chang em pawh nei chuang lo chuan nau chhar tu chu a hawta nia ngaia amu le tamai ani atuk zingai ro angai dan chu adang ta dai thung zan lama naw nei ni ma se liam na taka nei lem lova khuma tang chuan jin ram thiar turin a tho kang thei maya jun ram thiara ti tur tul ti turin a thowa ma se kongka han hon rual chuan tuin kanin ban chu fit ni vel lai na lo chi ma kanin hi ban sang dewa siam ania heng tuilian laka in ven nan hian ani ma na kanu chuan he tiang hian a ngai tu ta ni a ma zan rei to taka a mei chemu kha he tiang ang tuilian kara hian a ho thei lo hrim hrim ang tlaya kha nau chhar tu kha holo ni ta se tuilen wang hian zan laia a holo to panga jing kho bara ngak nge yang tin thil pakhat angai tu chuak le a kongka chu a ma zan kha na ma nge na mut donin chung lama kal thlapa nau chhar tu khan kongka kha khoi ni ta se aina hong nge om sia kanu chuan makti takin thil thleng chu angai tu ta neu neuwa nau chhar tu khan dar chena sei samane lo ti te chu a han ngai tu chuak le zel bok nen korwar halo boka chu wangin zana mi mu kha tunge ni ta ang le khamizan khan kanu pa ber mi pa kumni borvel le kha ruma kanu kianga amu ve renga ani chuan kongka te chu nau chhar tu ho nuwa a hongemo akal om top si lawa chu tianga thilom theile theilo te angai tu neu neu nuwa chuan thlasang ani rin na hani ta chawani kanu hian khati hun lai khan thlasang le ram hoi chanchin te chu a hre ve nge yanga ma se thil thlen lai takero kha chuan launa changa hre hau lawa hetia angai tu chhuan nuwa hian thlasang mu ni tia ain ngai tu nu chuan engang takin om takang mo om dan le a hlo chung changeng ma soi lawa chu tianga thilangai tu chhuwa tak le nuwa chuan le khathona ron thlenga au nau nu anu pa ber chu khopuya dam doin pakhata thi thu an ron hria tinan le kha lo nia longa kala mel za sari ve lai hlani ma se u nau te na na chu a voina in khom na tel turina kal veya kanu boral ta chuan dar chena sei samaneya athi ma de uloka ama en kol tu nar sina soidanin kanu u thi tur chu khuma aletalet maya a om te chu a thamin a chung te mun sang sang om te mingalam ruai maya ama kan tura anlo kan lo chan te zotin a ruai ni ome kau pian zan kha athi zan lo ni ve bok nen kanu in zana me chekorwar ha a mu hun lai vel kha athi hun lai vel ani nge rin noma damdoin lama thok te chuan kanu hne na au chuan athi lain korfual wara ha ni nan ril nge bokani chu ama ka ve khop mai